Hello, in Java in Java le fek wala khoi takin ka channel ka siam chan ka soithin angin kan ram boy le na tho thai lo wanga hetiang anga siam kania min pui lo chuan kai ma me chuan eng ti na ma kan lo min tan pui na ka mo tak set ani ti kha ka soi non le do subscribe lama te like lama te share lama te mi lo tam pui thau tur kan som non le du chawani ve in chu ar sakan ka lo yang chuan heta hian mushroom helama chuan at mu kan te mo at mu he da he kalwa cha mar cha thak lut tok ne vain chu mar cha kalo e ve te miel don enge ka angan en photang chu he hi chu eng lawan ni hi an thur hang mai mai ni amen chu mushroom kalo ayang at mu kan te helama chuan ar sakan ne mar cha thak tok ne no he chu chim bong hang
khak lut tok atok thlang lo sak wan kan khong ai takin ni lo tang pui ve theu don ya ka lo me